atop nan tak tak tuna hian mania mei hol kan beng akang bang tlem zong alo ama bag ni emo bag thum vel thar tur lek kan beng le don ani tuna hian atop na tak tak to tuna ni tun trum hi ni ba ki chu beng turom to don lawani tihian kan hal le dera akang tha angem a khu po a tha khop mai han kang tha sera an du hle mai tun hi a beng las na tak tak to tur ani tun ba ki chu beng turom to lo bag ni bag thum bor vel thar tur lek ania so kan mong son ate thaka ka khop mai hol kan beng na khur mong lama kila kan beng ani tihian kan hole to dona kan mai hol beng te ilama kan hosan ve ri to don ani a khua lo har ngotang kan mai hol beng chu helai te hi mai hol tam khop mai alung leng lu tuk hi alo trap em long chu mo kan mai hol beng kha kan kong te hi a khu thamai sia kan ma che hen mi tlan ta se an hnung chia chon tlan du mi alo tur ani koi ni khat an tlan ma lo chon zui du mi alo tur an a khu thei lu duka ri tlan ngal vek ani mai chu wang chani mi hnung chia chon tlan du mi alo tur ani mi hnung chia kan tlan chuan kan ri tlang teng ti nang vel ani helai si tu hi man nia ka video masalam en to tan chon in hrianga si tui thiang hlim em mai hi tui em mai kan in kha nia ka video masalam pang en ka chon in hringe nge yang ka tui em mai khalai ka nei mai hol kan beng kha kan thur le dera bag ang zan nge kan thar don ni hei zong hi mai hol kan beng kan thur te nia bag ni te chu tling ve mai long mo le o te ka ti dewa tlin ve te po bei sei la tha nge
mei hol kan beng hun ber ani ta ni o kan beng hun ber ba ka kan thur hun ber ani ta ni chu tuna kan hmong hian bag ni kan thar ani khati zawng kha tuna tana video kan da thei te chu ni le se ni hman nuam vek ule